Ramrau pui le chau tak op tu lal ber chu fingin aril ru thale ma se afanu te pahni Stella le Eleni te chungchang thu a inrol ngai miaw lo awangin an no shon swal takin an unaw chunga ache dan te chu a shat pui hau lova aril ru athat em awang hian an pui chunga rin na tam tak ngatin afanu te pahni chu ngai ngam takin a enkol tirani nikhat chu raldau turin ramhla taka lal ber chu akal chuaka an unaw chon an pakal tur chu lal inkong khara ban vai lau lau chungin an thlaliama chumi nuwa an pindana lutin an tlereu te chu dar thlanga in en chungin an in bel mol mola Stella in chimoi taka orlai chuan an nu shon chu pindana ron lutin Stella ngonga tangin thri chu an phi thla thuaya ikut kha la son nga ro no pangchim om lutuk mai heng tlereu te hi kata ve kan ni atia Stella chuan kapa min pe ka ni kha engwangin nge kan chunga hetiang hian chet an ti chuan an nu shon chuan thinrim ti sha tak mai hian min chang le reng reng su nang no pang en kol tu po nei lo lal nu ka ni to hi chu chu she reng ro u helalina hian tun nge tlereu te hi nein nei lawang ti chu keima thuthluk na siam tur ani ang nang ni ni lovin ti a Eleni chuan khongai takin min pelet le sham ro lautima se an nu shon chuan angai thlak sak tu lo ngai thla ka hnekin thri chu thingrema akal khum daya cha bi po ada thanga lani Stella te unaw chu enin thom nei lovin in pindana hian om rengang cheu chwa in tumani chuan in ta na poizo kang in mel mu hi ka khamania ti in anni unaw chu a chwa santa a Stella chuan naw Elen chu enin thildik ani lo top mai kapa lo hon huna kan shil nge nge don nia ati a Elen chuan shilpo ni ila enti na ma ani lawang kan no shon lama se lama pon a chan thin kha kan thu soite angai poimo ngai lo beidon mel takin ati a Stella chuan ani le heta hian engi kan lati reng helalina hian tu man min ngai sak lo hi anti a Elen chuan Stella isoi dikcha helal in hi chwa sana ke mani du dan ang nge ya kan nunte kan man a hun to in ka sha Stella lungai so engkima thale vek mayang helalina ro hlu te le kan nu shon hi kan ma mo reng reng lo kan pahni a in mangai taka kan omdun thei chuan chu aya thil hlu chu a om lo ti a Stella chuan ni e helai mun atang hian chuakin ke mani ngein kan dam kho chhuana turin ma in lateang ati a zanalo thlen chuan an sakor chunga chuangin an lal in chu an chwa sana ram hnuai pilril taka rei takkalin a topa chuan mun mak deuh an thleng hlol mai lal in lian le dangdai tak kota chuan dingin Stella chuan an kong khar chu avan lian em ve helal in hi milian ta ani nge nge yang ati a Elen chuan kanram mi puite tiboi rang thin tu milian kha ani thei mai angem alo ti fata ti chuan an sakor chunga changa chukin lal in chunga chuan an luta ma se lal in dang anglo takin tu ma an hmulawa are hian are thiap mai ani Stella chuan helal in hi milian pa le anupui chenna ani nge nge yang kanram mi puite rit phur kan chok jang khainan tunba ka hun tha hi omlo ati a Elen chuan Stella a su engting ge ke ni me che om nem hian milian pahni ngot kan be theyang in ngai to chiang ro ati a Stella chuan an mani chakna mang nge in kan hne don alom unaw nu min ring ro helalina hian me chemna pakhat po a omlo ti imu ve em ati a Elen chuan o ti a alo chan chuan Stella chuan ani le thingkung te an ti le chuan Elen bok chuan thingkung chu ome chumi omzia chu mei al an du lo ti na ani mo thingtua tur lak na chang an shat lo dana hian ati a Stella chuan adikang mei khu tam tak helal ina hian kan siam turani lal fan satlia mai kan ni lo kha local ro in che tak takang myang ati a an unaw chuan hrui lian tak thutlenga nget takin an thlunga
an tan chuan alin ema wangin an put kwal na vela an ha hle a chumi zo a milian te do kan hnuaya chuan me chhemna tur thing an da le a ti chuan lal in nei tu te chu an lo ngak ta a anu reivak lawa milian le anu pui chu an lo honga lal fanu te una vin an nga ka ni ti an reng reng lo thutlenga an thut chuan stilai te chuan dim te in an hrui ken chuan an ke a an lo suya ti chuan thing an fom khom chu hal ngalin milian lal in chu rei lo te a me khu in a khat ngal ani an ni nu pa chu khu vak vakin milian pa chuan chu engrim nge me al a omem ni ani theilo ti pa in tho chwa mai an tuma ma se an ke chu nget taka phwar be ani awangin an tho thei mai lo an nu pa chuan chhuata bok thlopin chet zui ngai na a om to lo lal fanu te u nau chuan me cher keng chungin an va pan hnaya stelai chuan manin in ome kan sipai te po an ron thleng trep to ang lal ina kan hrai hon huna cheu chuan shemna rap thlak tak in ma chon nge yang arap thlak dan tur chu ka choi thiam lo jok an ti a milian pa chuan mang ang tak hian min chhuaro u mei khu hi kan tuar thei to hlol lo lei hnuaya kan lal rama kan kir nga langa voi khat ma in lal rama hian rong kalin kan ti boy to lawang cheu ati a elen chuan itu soite iti tak tak ani ti engtin nge kan rin theyang min ti boy to lawang ti engtin nge kan hriat theyang ati a milian pa nu pui chu lo tongin in kuta mei al ingken chung chang kan ti boy theilo cheu ati a milian chan bangbula dar thlang lian tak chu kokin dar thlang kha ente u kan lal ram kal na kong ani kha dar thlang chunga kan lu vele ti chengal ula kan tan ron let ngai na a om to lo ati a lai fanu te chuan dar thlang chunga lui lian tak chu enin an u naw chuan in bia in milian te chu rin ngam an ni le ni lo chu uluk takin an ngai to a rei takanin ngai to hnuwa du thlan tur dang nein anin shetalawa hei hi a chan chu an soi angin sipai an nei lo baka an mei al hian chatuan a dai don lo ti an hriat wangani ti chuan milian te omna lama dar thlang chu an hnuk naya milian pa le anu pui te chu a chunga vak lutin lal fanu te pon an ke an phor na shui chu an lo sat chat ve boka ingkim tlang takin akal do na moti lain milian pa nu pui chu ron hoile tin kanlal in atanga min hno chwa awangin an chia ka lo a cheu relo te a in pani hian cheng dun to lovin in lawanga pakhat zok zokin a hriat rengna a hlau bokang ati a stella chuan thimrim zetin milian nu chu an pan hnaya ivan zak theilo ve I an chia hi sut le ngal ro ani lo chuan I taksa chan ve kan khovela alalan theilai hian dar thlang hi kan ti chia ani mai ati a chutianga an ti chuan milian nu chuan athi don ani ti chiang takin a hria a lal fanu te hne na chuan ole a sha rengna lo tu zok chu pakhat zokin duat taka alo kwang kwa huna chau athil sha rengna te anei let le ang ati a chuta rang to kin dar thlang chunga chuan apil bo ngalani lal fanu te chuan lading te ti in an outdoor twara ma se omzia om to lo ti chuan engma ti then nei tak silawa chuan an una vin milian telal ina chuan an khosa chun zoma ram hnoya te chuak dunin engkim an ti dun zela nuam an ti ve em mai ni thlatam takan liam le meu chuan an in beng bel to in milian nu an chia te po kha an thei nil man to a ma se ni khat chu thil lung chia thlak tak a thleng ta eleni chuan ati dan pa ngai bokin an ran te tlatir turin ram hnoya a chuaka a u stelai pon thla in cho chhun tur a pai tir thlap boka hemi hnu hian stelai chulal in chunga lutin e rong a bol chhun zom mola heti lai hian lal ram then oma an lal nu ber chuan an omna lai a lo pal tlang me kani lal in lian deu a hmu chuan mak ati hle a ram hnoya lal in mo ding te u ti in a sipai te chu ding turin thu an pe a sipai hau tu chuan lal nu min lo she thiam la helai hmuna din hi a fin thlak lu tuk lawang lal in hi anei tu po kan hre si lawa ikal le zok mayang u ati a ma se lal nu chuan ente u an lal in an enkol thatan hi
afain chen ve achak hle mai thing sawa le pangpar te thleng hian an hlim hmelin an risel ti a hriat hlia hlia ani sipai hau tu isoi angin mun hlo om ani ka ring lo local ro ilu tang u ati a asakor to lai lira tanga chukin lal in kong khar lian tak chu an ki kar kara kong khar chu Stella in lo hongin enge ni ta ati a lal nu chuan tu in tur min pe theyangem kan tu in a hal to lutup ati a Stella chuan tereng mai lo lu ro ti in chunga a hrai lu ta lal nu chuan tu in pa in tungei ni heram hnoi a hian nangma chawin enge iti anti a chung thu te lal nu in Stella i an zo chuan makteu mai in mirian nu an chia kha kai tho a omin lal fanu chuan soi tu reng reng a shelo amit meng te chu in thlakin a shat rengna a hlawa tunge ani po a sheto lo lal nu hne na chuan ka shelo engma ka sheto lo anti a lal nu chuan nula I tha em anti chuan Stella chuan engthil nge thleng min ring ro ka ming ka she thei to lo tunge kani ngatinge heta hiang ka ati ba noya lal nu chuan a khongai ani ti sha takhian du tak apui reng reng lo hetiang ram hnuai pilril lutuka hian meichia mani chawa khosak a him lo karwalin kanlal rama min zuila ka chanpui theyang che local ro ti in Stella chu an soma ti chuan lal nu chuan Stella chu hruain an lal rama a hon pui dai ani thlatam tak an liam le hnu pun lal fanu Stella chuan atun manun te alangai tua chuak thei reng reng lo ma se anun phung le ami zia chuan lal ina chengte zong zong chu atilom em vekani heti lai hian a u nau nu eleni ve thung chu khamini atang khan ama chawa khosa in akhwa a har thei hle a aran thla lo hong khan lal ina tuma anom lo ti le arwak vekani ti an hmu khan a hlau thong em a u nau nu chu mun tina zong ma se a hmu zo der lo aril ru chuan an chia kha alo thleng dikta animo khonge akalanga engtin nge ka zon hmu theyang ka u nau nu ka hmu ma lo chuan ka bei dong don lo anti a Stella zon hmu le nge tumin lal in chu a chwa sana lal in ko da thlen chuan a ril ru in zon hmu avan har don tak em nu hnut chia enga matal a omangem le ti in an hoi kwala reilo te a sakor ke nyak tam tak a hmu thwaya sakor nyak ani chuan mi in uncle bo pui ti na ani thei mai angem ati a ti chuan sakor nyak chu chuin akal ve topa ni tam taka kal nu chuan lal nu te lal in kha a thleng ve ta hlal maya thingkung phena tanga bi tek tekin helal ram mi pui te hi katan an hlau mai theya ka u nau nu chungchang zotin kalut ngal top theilawang kabi ruphot anga ngai to na thar nen malak le anga ani ati a khwa atanga hlavak lawa chuan puk mu in chuta chuan a chengta a puk atang chuan ni tin kho chunga lutin lal in le lal ram chungun takin a thli thlaya a u nau nu chanchin chete tal mu le shat atum tlatani heti lai hian lal nu ve thung chuan lal fanu Stella chu a fapa upa ber nen in nei turin adu hle a ni khat chu Stella le lal fapa chu in komin lal fapa chuan kanu in nei turin min tur reng ti ishat ve thau ka ring ma se nang ma nge in uluk taka ngai to in du than na siam turin ka du che ani ka tiama che min nei idu lo chuan kanor lui hau lawang che ati a heti lai hian lal fanu eleni ve thung chuan a u nau nu chu arukin azong zela ma se to pa chuan ado theina in atlin tapik lo eleni chen na puk bula chuan dil zaw le moi deuh mai hi a oma lotas tam taka omboka lal nu chuan lotas parte chu moi ti in dila chuan akal fawa tum khat chu arwalin Stella po a hruai ve a dilan vatlen chuan lal nu chuan du tak he dil moi takhi en ve mate helai mun hi chu anuam ngot mai kal fau na chi ani helai mun moi na hian nang po ati hadam the nge yang che ati a lal fanu no pangzok eleni chuan lal nu sakor to lai lir chu thingkung phen atangin alo thli renga chuta a be sei lo lutuk thil a muta sakor to lai lir atang chuan a u nau nu Stella ngei chu aron chuaka Stella
ka unaw nu du tak tiin ama siat tok lekin apun mola. A biruk na atanga tlan chwa a unaw nu pan atum lai tak chuan na in ngai tua thuta. Nilo, nga tinge iril ru afan boy mel ve Stella. Ihlim lau rea va siat nakane. Din hun lau ama iding emne. Stella lungai su. I unaw nu heta hi ka ome antile a. Stella ite chu dil kama chuna a chuan chu in an chia lo chuan. Lal nu cha chun kan pe fel to e alo ti a. An che dan le an thu soi engkim lau ngai thlakar tu eleni buk chuan. Helal ram lal nu bula a tina ani mo. Ani chuan lal ina che nge ang ati a. Ti chuan ko thim hun nga kin lal in bula chuan a rana. Kwa athim chiang ta mo tia chuan lal in hung na bangsang tak chu lon liamin lal in hung chunga alu ruta ani. A unaw nu zong tura lal huana thom dim taka akal chem lai hi tukver bathlara loading reng lal fapa nau pangzok chuan alang mufu hlap maya. Tunge khalaya khan kal tungei ni ti inan auzuya. Maselal in chu asan ema wangin eleni chuan ashe phalavani. Rei deo ha chol wangin lal in banga chuan alon lea. Tukver in honga changa lutin a unaw nu chu azong zela. Mase abe selak takin pindan pakhata chang chuan tlangwala nau pang takhi ron chuak thutin heta hian ani mo ilo ati a. Chu vele eleni chu chak takin atlan chia a. Atlan pa hian pangpar khoina te asutlurem ruma. Tlangwal po chuan rang takin a zui ngalani. Hetia thom an nei tak loya chuan lal fapa upazok kha manmo takin a pindan atangin alo chuaka. Anaw ne na chuan boina a umem ni anti chuan anaw chuan lal ina hian miswal an ron lut ru ani ati a. Heti la hian eleni chuan pindan tin te chu manmo taka namhong zelin a unaw nu chu an kaulo lava. Pindan pakhat an namhon le chuan a unaw nu Stella nge chu a muta. Rang taka pan nai vatin ngai ti shat takin an kwa vungvunga. Chu vele Stella shat ring na te chu ron let ngalin Ellen kanaw du tak anti a. Ellenin Stella icha enge I an ati lai chuan lal fapa te unaw le lal nu chu pindana lo lutin engthil nge thleng an ron ti a. Lal fanu te pahni chuan an chan chin zong lal nu le lal fapa te chu kim takin an shila. Stella chuan lal fapa upazok ne na chuan kachunga ngil nei na lan tirin I do thei ema kachunga I thatna te awangin kalom tak zedani. Hei bak enge chuang tlangwal fel tak pasala nei tlakini nui ver chungin ati a. Lal fapa nau pangzok pon eleni ne na chuan I huai sin na le I unaw nu I hmangay na le atana I inpek na awang hian za I pu tak zedani. Kopuyatan nula fel le za tak nei hi kadu thu samani a. Chu wangin ela min nei du angem ti in chingchit pa in nupui atanan soma. At nuray lau te a in nei na raw pui takbuat sa ini in lal nu po ahlim ple ani. Ti chuan nu patuak thar te chu hlim takin an khosata zelani. Atopta.